September sangkazakwa somnga pasari ania Detroit Chrysler Corporation Assembly Plant ta chuan sangkazakwa somnga pariat Plymouth Fury model car anrem khom na satlai berani chutiang car anrem khom zinga chuan car sen lar vat mai pakhat a omve a chu car sen lar chu thok tu zinga pakhat chuan a han en fel vela chuti lai tak chuan car malam chin chu aron in khar popa thok tu kut chu achil bung te kher mai chumi nuwa thok tu dang pakhat chu car sen lar tak chunga chuan a thuluta car radio chu a han ona mei azulatlat bok a mei wap chu car chunga chuan atitla tamaya daka reilo te nuwa chu thok tu pa chu car chunga thia mu ani le tamaya ni he car sen hian engthil maknge a thlen zel don I han thlir zel phot mai te ang kumsom ni pakhataliama September ni sompani sangkazakwa somsari pariat ania he movie achang tupa bertur Ernie Cunningham sapin nart anti angchi Mizo ten chut kanti nen adanglam tam om love chutiang mi chuni in tarmit frame dum cha ve pangai tak bun ania Ernie chu anule pa te chuan naupang ang che in an la ena tunjuma po anule pa te bula car top mangin aria kani Ernie hian Chan pakhatanaya chu Dennis Gilder ni in ani ero chu an skula football thiam lara lar ani ve thung Dennis chuan Ernie chu school kalturin akarin asomze china midang laka po achan chin Ernie te skula chuan shop class annaya chuta chuan body repair tanale achan te hau chuan Ernie chu anti du da hlemaya Dennis chuan achian pa Ernie chu chan atuma masi a theilo badia polten antam ne em bokani beipo ni se ne dona in chat lawa wangin Dennis chuan mi pakhat chu anjirti tu kauturin atira jirti tu lo thlen ma chuan badi chuan Ernie chu chhun pailai chu lak sakin fiam thu thonan aman saka chhuata apai sakani Ernie chu nam thlo in atarmit po ara chhe sakbok reivak lawa anjirti tu pa po aron thlenga Ernie le Dennis te chuan badian aip tea blade a thu anlo shila chu chuan badi chu ati thin ur hle a phuba alak wat tur thu ashila chuminia thau chuan badi chu an school atangin no chu ania Ernie chu a hlau thong viau mai achan chu badi chuan poisak wak anei lo wangin phuba alaron lak a ringtlat si a Ernie le Dennis te chu school atangin an ho a kong sira Plymouth Fury car hlui to angreng tak anzor lai Ernie chona mufua he car hlui tak hi atira car sen lar moi tak Detroit takan mo ngei kha ani tuna chona lo hlui to a abal ema arunga khok nia ya kong ka kharna dewa tlamai thei om tak tak part te om nol bok ma se chu ti chung chuan Ernie chuan adu tlat maya le ngal adu tut mai le ngal chu car nei tu George Levy chuan car chanchin chu shilin a unaw pa thito rolena car a ro chun alonia rolena chuan a car minga Christine ti awa thu te po asoitel bok Ernie chuan car chu alei maka Denisan an ina atha hota ani Ernie te inan thlen chuan anule pa chuan anma ni ron ei lawa ama thua Ernian car hlui zet alei chu anlo haw ngal mol mola car chu a hlui ve lulai to em bokani Ernie chuan apian tirata athil du an nei tir vengai mi alo thu in anule pa te chu achanga Christine hi chu kol atum burani ti ashil tel ngal bok mase anule pa te chuan Ernie car thar chu an kota da ve po an phal saklawa chu wangin pawalai lam ngal le chim om tak wilderena kudama Ernie chuan a car thar chu ada ta ani chumuna chuan car enge moza chu school ban le chola hun ol anaya piangin Ernie chuan Christine siam thatna athokta a chuti pa chuan garage nei tu pudar nela chu apui pa chin bok nima sela Ernie an anule pa ti anial mai ba ka hian amma adang lamna om chu Dennis chuan amuthiam vek Ernie chuan inrin tok na anga asata chu po chu makti tham ani lain atarmit cha tak wa chin kha awa ngai to lo bokani Ernie nuwa Regina chuan Dennis anena Ernie car nei tu masa rolen kha a car chunga ain ti hlum ni ina shila tu chiang jok shat tumin George anena Dennis chuan awazota rolena fanu chu thochama car chunga athi thu te
Rolena nupui po kar chunga thau ain ti hlum thu te alo shila. George chuan a unaw pa Rolena nena a kar Christine chu tiral turin thu arona. Rolena po chuan anupui le afanu asan nuwa chuan a tiral tangengi ani. Mase maktak magin kar thumaliam nuwa ama in alo let le tamai hi alo niya. Zana lo ni a Denise chu kar bel chian tumin garage aluta. Kar kong khar hon mai atum chu a thei ta hau lo mai. Chuti na kalayin kar radio chu aron nung ta hluai mai bok nen. Denise chu hlavin atlan cheta dor mai ani. Denise ten football ang khet layin Ernie chuan a kar Christine ngei chu aron khala. Kar thar hlak ang maya moi alo nito. Chu maya ni lau. Denise lo nol ngat to tu. Zirlai ron lut thar likabati aron phurtat mai bok. Chutiang thila mo wang chuan a in khet laya rilru a petok lava. Denise chu a chiswal tatlat mai. Denise chuan a mahun aswang to na ati cheta vek maya. Football po khel thei to lawang. Damnoi ina enkol chiam nga hin a ompha ta ani. Zan kha chu Ernie chuan li chu movie ani na shwai chhuaka. Li chuan Ernie ne na chuan ankal thui ma ati thu asoya. Chu baka Christine bul naya a chuan a omanom lo ze thu asoi telbok. Movie an en laklo la hin kar mai za fai tu pakhat chu a cheta hlau maya. Siam thatomin Ernie chu a chhuaka. Chuti lai tak chuan li chuan a thil ei chu a haka. Kar kong kala chu ama in ainkal mia mai bok si. Ernie po kara chuan lu tumin abeya. A thei bik tat lo. Li chuan kar kong ka kal na chu a pot hong thei lawa. Chua thuai atuma. Amul naya omte chuan rang takin anon pui bok. A thilau hlau mai. Ernie chuan li chu atha hoa. Li chuan Ernie kar mang chuan khoya ma kalatum to lau ti asoi ta mia maya. Anin nial de ubab papa. Li chuan Christine chu makati thu te. Entirnan radio hlalui ultra tep in play chin le. Local station signal aman ngai lo thu te asila. Ernie ho tur chuan a kar chu atinung theilawa. Mase kar chu a hanbia a. Radio ain ona engine po anung le tamaya. Ti chuan darnila garage thleng chuan ain khal ho le tani. Badi le a chian ten Ernie ho hun anlo chang reng hi alo nia. An thei to ple tlem telin kar chu an vo cheta chiam maya. Atuka Ernie chu abial nu nen a kar da na chuan ang kala. A kar lo che sop nia yu mu chuan a chongin a thin ur kher mai. Thei top chu a siam that ve kha anisia. A kar chia chana abial nu li chu ring lelin a pu ta ton mai. Ernie chu anu le pa te nen zanre an kila. A kar chiat wanga poyanti thu te an shila. Ernie chuan poyanti tak tak po a ring lo. Anu le pa te chuan kar thar le turin thu an rona. Ma se thinrimin Ernie chuan a tho santa dai mai. Apa chuan Ernie chu azuya ngaidam dil turin atita a. Ernie chuan ngaidam dil nekin alo rek rep zoka. Aril ruwa Christine siam that bak engma angai to thailaw. Atu kaloni a kar siam that tumin Ernie chuan garage lam apan ngal nal nala. Manro alak lai chuan ahnung lama thir cheri asheta a. Kar chu han ena maklu tukin engine chu athar lakin alawin thlakani ti amua. Makkantina a Ernie chuan makati velo. A kar chu mishing ang mayina bia a. Amit mu lai ngeya ama insiam thaturin ashil tazok. Kar la chuan thu oi ngang mai alight aron ti enga. A chelai zong zong chu lakhoi chiat ei lau ang khopa thar le tlemodin aron insiam thata a. A chung le pon lampo athar ang hlakina om le tamai ni chu. Chu kar chunun na nei ang mayin ama ina insiam tha ni chu. Zana lo ni a muchi chu alen na atangina ho a. Karin alo ngak reng ti amu chuan makati dewa. Ernie an ron vauza matum ani aring deuh man. Muchi chu tan siat na tur om lo na thleng rakin atana. Christine chuan a zui zela at hat tangenge ani. Atuka chuan detective pakhat chuan Ernie chu zo na emo aron zota. Mase Ernie chuan engma shelaw ang mai na changa. Detective chuan Ernie nena nikhat thil thuwa akar asiam thathei chu makati thu sohin akal san le tani. Zana lo ni a Christine chu ama in anung ta hluak mai. Ama lo soi sa a ti chetu te zongin atan chhuak ta. Ti chuan body car chu azui ta a
badia te gas thunna a awanang chinga Christine chuan badia car chu asu chhia a thian pa chu atha sak bok gas tilikin station chu atipuak ta bokani Christine chu a altel ve hlwa maya mase chu ti chung chuan badi chu a zui le a badi chuan athil mo chu makati ema wangin lavin atlan chia ma se car chuan aron phathuai asu badi chu akangkaya kholaya akang lumta ni Christine chu garage panin a hole ta chutia Christine holai chu Daniel chuan alo hmuwa Ernie le car chu a hno chwa to wangin alo let le chu makati hle asilai chu la chhuakin car chu apan hnaya car a han hon chuan alo ruak hiai mai Daniel chu car chunga chuan a luta car radio aran nunga asi chumuang changa ama in norma in Daniel chu atelum le ta ani atu kaloni Ernie chu a car da na akal chuan police anlo tewa finfia na tur la khomin tha te anlo la detective chuan Ernie chu zo na azot nuala ma se ama ang bokin Ernie chuan engma ashat lo tho bokin alo chang le ani Masi State Police Detective Radolf Jenkins chuan Ernie chu aring hlel tlata Christine rong tla chu mi pahnih thi na hmuna mu ani ve tlatani ma se Ernie man na tur khop finfia na atin lo wangin an man thei chuang lo car engemaw zat aliam le to li chuan Denise abia Christine chungchanga bia ka do thu aron shilani anhan in mu chuan li chuan Denise ne na chuan Christine chuan thiltihtheihna mak takanei nia asha thu alo shilvea Denise chuan anei tu masa te chanchin alo shilve bok an pahnih chau chu Christine chungchanga rin hlelna nei an nia midang chuan an oi an ring silo ti chuan an pahnih chuan Christine chu da baudan kong an ngai to ta ani Denise chuan Ernie chu abia reilote Ernie chu Christine nen chuan aron thlenga Denise chu akara lu turin aron somani Denise chuan a thian pa chu ena Ernie chu akom thin angkha ani to lo ti achiang kher mai Ernie chuan steering wheel lavin car chu akhal vela beer te in pa bok chu tiang chu a thian pa Ernie mi ze pa ngai ani lo ti Denise chu achiang tul tula tlan zat in je na chu a let zongin akal thei ti te Denise chuan a hmu Ernie la chuan Christina khal chuan a in rin tok thu te a chak sot thu te a soi siam siama Christine chu a mangai bur ni ina in soi Denise chuan a champa chunga thil thalo thleng chu ti to patuma chumi tur chuan kong chhun chu Christine nung thei to lo tura ti chia chau ni ina sha Denise le li ti chuan Ernie chu an ngai to ema abik takin Denise chuan a chan thaber Ernie dik tak kha anga ani atuka chuan Denise chuan school parking lota kalin zana Darnella garage in mu adu thu Christine banga chuan a ziaka zana chuan Denise le li ti chuan Darnella garage Ernie lo then hun tur an ngak rana bulldozer chunga an chuang bok zan arei zela Denise chuan an ruam man na chu atidang lama li chu office lo ngak jok turina shila Christine lo then vele garage kongkhar akharanga Christine chu office chunga chuan atangang ti in chumi tur chuan li chu achuk ta ma se chuti lai chuan car light aron eng tapopa Christine chuan li chu chil tumin zuya ma se li chuan alo bum zewa na takin bang asuta zoka Ernie zok chu aron invert chhuak talop mai dar thalang ke in achun chiang em mai le ngala Ernie chuan anun na atha meka chuti chung chuan Christian bumper chu dim takin alachul shama ahlimna athi pui kan ti thayang chu Christine chuan li sut le atuma Denisan bulldozerin Christine chu aron beileta ka radio chuan ring takin pledging my love ti kha ain play pa rang bok Christine la chuan li chu alabitum ngar si sutlum tomin chakmang khengin apan le tangengi ma se Denise chuan anung lama tangin bulldozer chuan aron beya arem chandan angin ati chemot mot bok lipo bulldozer alon thuaya Denise chu apom ngala chuti lai chuan Christy chu alo nung le aron insiam thale mol mai bok Denise chuan bulldozer chuan Christine chu achil tangengi asom thei ang per turin achilani Christine light chu aron phejek zeka athi tangengi
kar moi tak chu bolhlo hlom khoma chuin an pai ta ni sinto pera chuan bolhlo paina hmuna kar che hlom bal zet mai chu alo langa a thir chu a che zeu zeu mai rannung le thei takang mo